Hello. Kaile Geronimo crime video thar halo chuak le ta. Nuthui na kan chon main kan merchandise ka kanan soilang le lokang e. Kan chodilin support zealan tina han chale churu la. Tin mania cha thiam lo ditan phone number te po he kanan dalang le ni. Tin in duang design te po asiam chop thei vek boka. Hemi phone number kan tarla na tho hian in ron soi mai don nia. He video hi entertainment le educational purpose ta na ti ania. Miril rushoi koi zawng le tharum thona promote tumna omlo. Tin achunga thu te hi internet atanga la khom ani e. April somni pali kumsang kha zakwa somkwa panga thochen ni zandar som pakhat le minute somli panga vel ani toa. Canada ram khopui ber Ottawa chuan zandang ang bok ni mai hian alanga. Chu Khopia Carlton Regional Police Headquarters duty mek Constable Robert Cross Adanero 9 chan don mek ani. A duty na muna an mani dor tua piang dong song tura achut mek lai chuan papakhat kumsomli panga borvel tur hian aron panding nal nala achut na muna ron thlan chuan mi bo report du thu aron sayani. Chu pa chuan Bet Morgan ani thu sayin akopui kumsomli parukmi Luis Ellis-i chu awm na china shed lo thu aron soi mau maya. Breta seidan chuan anupui Ellis-i munun na berchu ama darkar somli pariat kalta vel dai khani toa. Anupui chu thian pat lo turin ama cholkar in rin tlai dar ni vel khana chuak ani ome. Tlotum a thian pa de hi an bullok ngau tlang pangom Wakefield khwa Quebec province chungom ania. Ottawa an chena tang hian darkar chan vetlane ma chau ani nge. Chuta chuan cholkar top chol manga zan khatemo zan nemoria tuma chuak ania a hlimina phur hlenin a soibok. Ani na taka chuan chu thian pa watlo turnia soi chu thian satlian nilovin a bial palui John Mason ania. Britain na in ton nu hian anin kara eng maom tolova. Chianangin on omzuita zel ani ome. John hian fabik anea. Ellis-i chu minen chuan anin ngai na lea. A birthday ni dona wangin lompui turin vakala tumnin breta chuan soi. Chian satlia mai lom kan ni to potima se. A biel pahlui ni miaw wangin John chu chui chian masak ber tur ni om takania. A mai ro chu. A chua tuk pathian ni chuna chuan Ellis-i na vatlo tur John an hena chang chuan ama breta chuan kola dong tlat maya. Ani chuan Ellis-i chu an lo ngai chan na reng thu le alaron thlen phelo thu te soin a thul le tamayem ni tin a chan china ron ngai ven ani. Breta chuan makati viau nain chuti taka ngai hanti thatlo na chinin ala shatsi alova. Chulai naya chuan a thian dang te po anom ve tho wangin chunga te chuan a riak masani an ring phota. Pathiani tlai lama akal tumna bera thian pate na chuan thlengphein chumizan chu riakanga thochan ni aron ho vele mai tura ngai deuh niin ain soyani. Ma se thochan ni tlai lam thleng chuan a chan chin hriat tur om tamia lo maya. Aron ho hun oma po a mel mu tu reng om thei tak bok silo wangin angai thalo ve chan ta dewa a thian te hriat theiang ang phone kwalin Ellis-i chan chin chu a han zot kwal top maya. Ma se tu mai na chinan lo shibik lo niin a soyani. A soi zel dan chuan chunga thian te kol kwal zinga pakhat chu brendai tiania. Ani chu kaltum na ber Wakefield khwa om ve thovania. Brendai po chuan engma thian nu chan chin chu alo shevelo nain chu tia Britain na in biak na lama chang chuan thil hriat chualo nea. Alo sei dan chuan chumini thochan ni jinglama chuan an khodaya motora tlan lain kongsira motor pakhat ding hi muwa. Mun relai deule motor dang din tamlo na ni wangin aril ruwa alo chin chia thei te poni mai thei. Britain Ellis-i motor kena han sei chuan chutiang motorang chia chu ani thu ala soi thei ani. Kongsira mule Ellis-i motor ken chu Suzuki Sidekick Jeep engle var hi nia. A mulai chuan aril ruwa han en chian deuh chulti na chu nei vea. Ma se nuwa lo mang hil zui le mai nia in soin. Britain avakol chia chuan a hret suak le ta chau niin a soyani. Breta chuan soi chun zom zelin
chu tiang thil an hriat nu chuan brandai kholama chuan avatlan phei ngal niin ain soya ti chuan brandai nen chuan chu motor chuan wangai ven ngala olsam takin a number plate atangin Ellis-i car ni ti an hre thei ngala motor kong khate chu alowin kal thavek ani ome a chung chu anan bi thuaka anung si da chuan a thian nu fanutana ken thil pek fun sa hi lo la om reng maya a in thak na vela khung na bek po alo la om thlap bok ni in a soi tin a bek khai chi pakhat chu a ma passenger si da chuan alo la om boka alanda na chuan eng thil ma bole poi khoina nu ma lang sarom lem lo ma se anei tu bereli si chu chui zui tur pom lovin a bo mak mai sia amangang chuan police ron hriat tir ta top mai niin beta chuan ain soyani athil soi chu afia fel 5 viau maya chuti rol chuan hanrin hlel phana tur chi niin alang lem chuang lo anu pui chu ngai ven tak zet ti hriat thea athu soidana tangte chuan a hlau thong ve hlenin alang ani Constable Robert Cross chuan thataka lo dong songin report zielu nata na poimo turang ang te chu alo chin che sak zela thil chulang ten zia fel nu chuan beta chuan thubeng verdeu a soile tatlat mai a ma dei to khan me sedang pakhata tha wangin alo tang reng to tiain puang hlol maya a ma zong ka chuan beta chuan upui bodan chuan ti mangang hlenin Constable Robert chuan a hria me cheduat le ngai to chi takni na hria khania chutia mei chedanga tha to thu han soi chuata ka chuan chu ngai dan po chu lo dang lam lo theilova tuna nu pui bo po chu ama thani lowang ti soinga ma har tatlat ani amai ro chu breta ve thung chuan nakina hun kal to athil ti sual de chu an laron hre chuak don tho thova anrin hlel pha mai dona hriata wangin a soi tlang ngal niin ain soi ve thunga kong le lama chuan adin mun ngai toin chu tianga soi tlang lo chu a fu na lai chena om ve thei tho mai breda in soidan chuan a zel tan masak chu kumsom pasari kalta dai to khanin chu ti lai chuan kumsom thum pola tling lova tuna nun dan nen chuan alai in thlau hle ni nain soi vea chu hun lai chuan an la a in hanin la gangsta vel te kharwal puite zinga chung nun na chi khatala ni vea mi na luruk le ruk ti vel te phei chuan an ne so khopa bot pen lai te hian an hun nga pain mi in ten varok le lok thina ni ome a sei zel dan chuan chu tenga hun man thin lai chuan zan kha chu a bial nu le an thian dang te nen zuan in hova dam doi dang nen an ti pola wangin an ruina samaya zingdan ni le chan ve vela an zinga tel ve mai che pakhat gwentel 49 anin nial boita chunu chu kumsom ni pakhat mi nin a pa ngai vak bik lo ni ome chuti anin nial boy nu chuan tumlo devin chunu chu a rek hlum tamaya chu wang chuan kumsom lai atang ta ani zela changa ron chole nu po chuan in bum na ruk ti tele manani nu atlan chua ti vel thu boy neu wangin engam chena tang le bok ni in ain soyani chutianga hun kal to chanchin tlang taka soi chua veka wang chuan Constable Robert po chuan angai sang letling ta hle maya anu pui bo thu report ron kalania rin hlela kai theidan turpo in hresavek chunga chutianga engkima soi tlang ngal vek mai chu huai sen thlak lein a hriani tin le lama chuin puan na chuan nu chui tu de tan po na tho ati ol sam theidon ti hrein Constable Robert chuan Ellis-i chu miswal kutur te lo ni chuan rin hlel masakani theidon ti po tlang takin breta chu a hril ve ngala breta po chuan a hriat thiam thu le arin lokani thu thatakin a soi ve maya chuti rual chuan anu pui bo thu a chuan eng mai nam hnoi na nei lova amang angin malak thoi du thu te a soi ve bok ani breta hian Ellis-i nen hian khuanu samsui nge nianin hriat thu a soi thina anun hlui thalo kalsana nun thar nei theina bulle ama khai chuak tu berani thu midang bula lo soi fo to thina ni ome annin mangai na thon thu dang lam tak chu ni ve hrim maya kum thum kalta kum sanga zakwa somkwa pani march thlain tong annia chuti lai chuan beta chu zela tan lai alani nge Ellis-i chu journalist nin case pakhat diklo taka Tualthattu mi thiam lo chantir chungchanga lekha buzia tuma in buat sai lai mek ania
chu pa chung changa anin khin na chu court a chim turin mi pui thutna lama Ellis-i chu a thu ve rana chu tia le khabua zia kai thei tur ngai vena thutlai chuan thusha tua tan chu ti lai a zel tang ve tho Brit Morgan chu kolbun chungin an ron hruai chuak ani thusha tua tan a Brita tran chan poi zela an tan pui pakhat chuan chu pa diklo taka thiam lon chan tir chan Tualthattu chu atiani thu beta hena chuan alo sei chuaka poi khoina lian taka poi soilo shemani mai tur chungai ngam lovin beta chu ron pen chuak hi lo nia diklo taka an shem pa chu chuani theinan le poi khoi tu dik tak zok chu man chuani theinan thusha tua tran rem ti ani alela ma chuan hetianga mi thil soi thu nei tu te hena soi chuale ching howi an tan pui te tan an ngeyom duin phatsan tulian takan ni ringot maya beta pohi zela let phele huna an lo lom huam don lo tia chianga hetiang wanganun na hial chan pha te po soi tura nom nuk to ni chu tinga ni chunga thu dik hailang tura thusha tua ron changam chu Ellis-i mani to ka dikna du lo in ti ve chuan angai sang tariaw maya shiat chian le zuala chak ta zek mayani kordan zo chuan beta chu veng tu pani nen zel tang motor lampanin an kalmeka chu ti lai hun rem chang chu chuin Ellis-i chuan veng tu te hena chuan biak loka handila an lo rem ti saklau mai le ngala ti chuan beta hena chuan a thil ti chu huai sin thlaka ti thu shilin anin nui saka mingte in shilin chu tiang chuan anin mel shiat chho chanta ani ti chuan lekhathon mangin anin ral sai ta tluk maya tin lekha ba ka telephone te point anin be chho ta zeu uzewa a hnuwa phei chuan mai chana nge Ellis-i chuan avakan ta fowa ti chuan in ngai zom tia soi thei chu an lo ni ta der mai ani kumsang khat zakwa somkwa palia ra in her chuan Ellis-i chuan parol dil na te boy pui sakta hiala chuta dil na chu hlotling hlau mai le ngala ti chuan atak nge in hai jis theidin huna an lo ding tareng mai ani a chuan ni chuan Ellis-i chuan a Suzuki sidekick motor enge mai chuan ava muaka an hokonga chuan tang chuak lomna ice cream cake telein an hlim dun hlea an hanin hai jis nuwa phei chuan an hlim na chu fam kim le zual niang bet chu Ellis-i te na chuan ain pulut tangenge ani ti chuan eizon na tan in le lo chei that lam sum don na be chovin an thodun na bo ruak po thahle ni na langa an chenom khoveng te poin misual nun thar nung ta le nu pain koplim takte chu mu nu man lo ti le thina ni ome chu tiang ani mek lai chuan rei po an chen dun main hetiang hian Ellis-i chu chin hriat lovin aom ta ani Constable Robert Cross chuan Brit Morgan chu ammi zia chuan hanrin lel chan tura mulem lova chu ti rol chuan ama poinen soyangin tual lo that to ni miaw wangin an case boy pui tur nu chui tu ten hena vain report ve shim chu tha hriat thu lo shila beta po chuan adin mun chu in hrathiamin detective te chu awa pan tangal ani ti chuan nu chui tu te chuan uluk takin an lo zot fi avele ta beta chuan a manu pui bo dan lo soi to tele ami mal chan chin te po chu chip chiar takin a soinon le veka detective te chuan a poi mo lai tur ni an hriat te chu an lo chin chia sak ve zel boka chu tianga rei takan in kom nu chuan mi bo poster tar tur Ellis-i thalak dena police station ron kal le tur tin beta chu an hotir ta phot ani atuk zinga chuan beta chu a thian pakhat hruain police station a chuan aron kal le tangeya mi bo poster tar tur Ellis-i thalak po chu aron keng le thlap bok ani ti chuan detective tenen chuan darkar khatle chan ve molai chuan in khung le tangar ngara an zo nu chuan beta chu a melaron dur chuak na samai a thian pa hna chuan an dop na sa hlenin a soya tun hnaya hun mandan tele akal na zong ten zot chuak vek ni soin alungoi lo ti hai rual ani lo tun malama anu na lo uluk tok lo wangin rin hlel na lian takan nei sa ringot nin alanga ma se chu ti chung chuan Ellis-i zon muna tur ani don phot chuan tin eng po ma chonin huam thula soi fana a khongai thlak nu bereu khop mai tun china chuan poi khoina thleng ngei ti fin fiana lom ri lova
accident tokin a boral ta nge ma ni thua bi bo ti po soi chian thela ni chuang lo beta chu akom tu nu chui tu te zinga mi tu po chuan ba fel tak anu pui ngai sak tak muinan mu veka tin zela changa a parol lai ni wangin anung changen thla karenga nia ngun taka ama vil tu a parol officer nge poin anun dana rin hlel turom lo thute Ellis-i nen chuan in koperem takan nia hriat thute a soi ve bok ani nu chui tu te chuan Ellis-i thuro chia lekha chu ena phalle phallo anan zota chu po chu phal takin beta chuan a en tir lea tin Ellis-i financial record le a diary de po phal takin nu chui tu te na chuan a hlan vek bok ani Ellis-i thuro chia chuan beta chu a ro khom tu tur chu lo ni nge ya a mai ro chu a thingei ti fin ni lo chuan kum sariral phot lo chuan danangin a lum anemo a ro khom tur le don turang te chu dong thei don chuang lo ani ni lai ni april ni som ni paruka chuan Wakefield ko Ellis-i karan muna changal hlavak lo restaurant pakhat kota mi bo zong tur le nu chui na thok zui turin detective tele policing a mozat an kal khoma tin betele Ellis-i chung te nga mozat an boka ti chuan river road an ti Ellis-i karan muna changa chanin amati amazong turin an che chuak ta ani alir then ending na changin chulaya hankal san chan tur a chiat na laimo a chian lo na laimo eng man mulova a petrol a zone yang han ti don lain a tanki chu khat ti boxi chutia kholaya mani motor nu chia kalbo san ngot chi chu ni nan hre chi lova chuti rwal chuan ti luina manga hroi bo niang han ti chan tur pola chuang boxi lo chulir thei chung chang she hnai berabu hnai cheng nu pa te chuan a motor chu in rin nia po din to thuan soi chiang thea chuti ni chuan a chuan ni la la khana bo ngal mia ti na ni mel ta viau maya ti chuan Ellis-i kar chu film khur takin uluk zok endik tur le midlong mu thelo evidence te omem tien dikatan station laman phur phei ta phot ani chu motoran monari varrod bulvel chu thing munaram ngo chang reng tak hinia chal ro surin khwati nona wangin analang reng viau le ngala chu tiang kara chuan thing tuluang le lungpui lian deuh te chu an zo zela nimbuk le na thel tlak khom dewa piang po mai nen hlau hle chu ti chung chuan mason nom mi lovin nian lenga atu ka tuilut mi ten abul gau lui zong zong chu an dap chuak le feka ma se thu thar hriat tur om chuang lo chu tiang chuan bo zon na chuan chun zom zela a mai ro chu thulom om hriat tur reng om thei ta hau lo maya police te po chuan kal ngai nan shelo chan ta viau ani Brett Morgan aero ala beidong vedu hau lova ama chanem ngai na in atheng angin no puizon na chu kalpui zela ko thler ti nai le si thlak chuan mi bo poster chu tar chuaya achin hria piang chu thunei tu te hriat tir turin angen mol mai ni tin thu thar thedar tu te po komin adar zau theng berin Ellis-i bo thu chu puan zar nia mei chia tha wanga man tok to ni dan te po zeb lovina soi veka nun thar pe tu nu pui chu atan khoi thiang lovani ti huai takin apuanga mi pui khongai po a hlo viau ani a mai ro chu ama an khongai na ringot chuan Ellis-i omna china puang thei chuang silova cholkar khadona ve nu po chuan engma mason na om ta chuang lo ani April ni somni pakua in rin ni Ellis-i an ina chua san cholkar khatna chama chuan beta chu akutam bi bo postering mozat kengin anu pui karan charna bula chuan adinga kar lo tlana piang chu lo pharin anu pui bodan de chu chip chiar taka soin ngai event pui turin alo ngen le top zel mai ani chung mi te hena chuan police ringota in ngat theni to lo thu soin police ho chuan an case chuan la lab deuh nia hriat thu te po soi chuak hiala amangang tak zet to ni in alang lela ma chuan nu chui tu te hian poi khoina nu ma pakhat man mu thei miao lo wangin mani thuakal bo ni thei ti ngai dan chu pai bo mak thei nin an la shabik lova beta hena po chuan a ma case dangan lo khoi to detective pakat chuan me se bo case pakata apasal chu man trepa ma se kho pui danga him pialin lo cheng reng tian hre chuak le si ti te an soya chu tiang dewa Ellis-i chu himdam taka mule main rina wangin ti tak zetin an zon saklo nin beta chuan angai deuh ani
thil ni na tak shet la ni lo ta chu angai ruat thiam le a phua kwal thiam thu sei chu a oi omani ri deuh maya thuleng wak sang po shet tura tam viau mai Ellis chuan abo ma khan mun fal taka in luat tur du thu chanchin bu pakata chhuat tir tian hai chuaka chu chuan ama du thua pil bo ta ni rin na tilian zual hle maya a thian then khatte point chumi kumni pui churam hnuai pil ril dewa mani chawa mana chak thua soi ti ten ron sei chuak bok nen nu chui tu terin dan po chu hnol ngot thela ni lo rengani ngai dan sang zinga mani nun na lak tumin tu ma shet lovina kalbo niang ti thu chu ron lar le viau maya a mai ro chu beda chuan chu tiang chu nia ring lo bur thung kanuna besine thar min siam tu nia ama berin min beidon sanin neng ma seilovin mani nun na la top lovang atibur maya tin Ellis-i zon na konga chuan beidon velo tur thule azon chunzom zel tur thu sein poi khoina thleng nge niarin thu po asoi tel bok ani nu chui tu de chuan rin hlel tur te chuan an dab ve boka rin hlelom thei ber tur nian ngai chu bretan atual tha thua puan sak Ellis-i nen anin ton chuma korta tu she tua chan na khania chu ti laya tan pui mi pakhat chuan abula Tualthattu ni ti asoi chuak ni in korta puang ani kha chu pa leri fisher chu ti lai chuan a thu boi chin fellovin zela tanga chuak sin pon lama zalena omlai ni tian shele ta zela betelaka thin rim na chu a kopui Ellis-i chunga chuan ron hrithlata mai ti nem niang ti te chungai tua tham takalo ni le ta ani ti chuan Ellis-i bon nual leria hun man dan te chuan an chui chiang ta chumini tak chuan a motor khal police ten an lo man ti record atangin alanga ma se an man na lai chu Ellis-i bon na hmun atanga KM sang thum chuang Saskatchewan lama dai ni tlat maya chu wang chuan Ellis-i bo thua chuan in nam hnoi theilo anga ngai ani le ta police in a motor khalan lo man chu a fihlim pha ta dai ani mei thlaro in her chuan breta po police malak na chuan a beidong ta dewa TV interview pakhata police te chuan in dai lo deuh nia hriat thute antan anu pui bo case chui zui reng the ni lo wanga private detective pahnia roi thute a soi chuak ta hial ani chu interview chu mei che pakhat hian lo en fu vea chunu chuan Ellis-i bo chungchang vel chu a ma tang poin alo ngai ven hle to hi lo nia a ming chu Marie parenti Wakefield khwa cheng nin sumdong ania anu le pate chu Scotland lam chuak nin kumsaka zakwa somkwa Canada ramaron pem lut ani chuta chuan restaurant le video cassette ho theina dor te nein asumdong chhota asumdon na chuan tluang viau ma se a tuina beraro nilova detective ni misual nuan chuitele mimang ang han tran pui te chu a chak berla ni reng ani sa zakwa somkwa panga February thakhan a tuina lama chuan kepen tumin Academy of Private Investigators a nu chui kal mangzir turle private detective license nei tumin ain ziak lut vea hete Ellis-i bo thua shet lai veli a training course zo to don lam nin a thil zirte thiam ve to viawa in shet lai a taka che chua chak wang lai takalo ni boka a mei chapui chu tia poi khoina tuar tu nge langa han shet chuan a benga verta em maya tin Ellis-i motoran charna mun kha chen na tanga dar kar chan ve bor tlan chawalo ni bok nen enga motala pui thelo chak ve leni misual chet na ni ngei ti fin fiona la omri chialo ma se thil dik lo chuam ngei na lo shevea chuta apasal bet morgan mangan dan tele mani sense of a private investigator te hiel roi thu te han shet ta ka pheichuan puya du na lian zol ta hlea ti chuan meni som pasari sang zakwa somkwa pangani lai ni ya beta chu ava call ve taroi mayani alo pick up thelo wangin voice message anu chia anu dar kar ni vela beta chuan ron ko let lein mari chuan ava biak po chante anu pui bo chuina konga puin huam thute a han shila ma se beta chuan private investigator patni lai lo roi to wangin midang roi bel chu tlin to lo thuina lo chang ve thunga mari chuan chu tianga hlo pakhat ma be se lo thule until ton chu van doi thlaka ti thute pui du wang leo ni baka ama tan po a training lai tan experience thatak ni dona shet thu te han shil chuan beta po chuan lom takin alo pom veta ani ni nuain muturin anin tiama
an hun tiam lo thlen chuan betate in atanga hlavak loin pakhata in muta anin mu tir phata tangin mari chumi ti mai mai ni lo tia chiang ngal viau mai o record de turne na ron thok chuak rap maya an panin biak na nge po chu record a han dil ma sa thlapa ti chuan rm ti na thlapin thilom zia chu an soidun ta ani thil ni thean soi zinga chuan misual chuan a kar chianga lem changin Ellis-i motoran charna bula khan alo dinganga puituma Ellis-i wa chuk vele alo be tamai nian ring dewa chu tiang te alan soilan taka chuan beta chuan rin lel dewa nei thua soi chuak ta hlol maya chu tu dang nilovin an pani anin ton ma Ellis-i ko pui jon ngei kha ani chu pa chu Ellis-i motoran charna tanga hlavak lova cheng alo ni nge a police ho ne na po chu pa chu arin lel thua lo sei cham chi to ni ome ma sen ngai saklem lo nin beta chuan a soyani ti chuan mari chuan veng ema zat phone lo point jon a chu be popta a thil shet du te zot fia zela chu ti rualin Ellis-i chung te ro duangin a dor hlei theilova an thlop thalovin an uk sak lutuk lo nin a shadeu tlat ani Ellis-i kar an charna mun tlo an charlai an mudan te han zir chian chuan mari chuan mel shed lo tu te ma tong fuin an lo be tamai ni churin har sa ti tlat mai a chan po Ellis-i bung ruwa thil sang sang chu kar chunga chuan ala om veka tin kar kong khar po lo lain kal thlapania a man lo rin danang devin misual chuan kar chianga in lan tirin lo bum ta ni sela engwangin nge Ellis-i chuan a kar chu kal that thlapang tin misual te po chuan man mo nen kar kong khar chun kal thlaparin nom lo boka chu wang chuan misual te chu arem chang lo etek mai chu an niaring ta chia lo deu ani heti lai hian Ottawa police lampoin Ellis-i zon na chu an lo la ban san bi khau lova ban san chu soilo minol pui shed lo tur thil tam takan lo hai chuak reng to zok ani chu case khoi tu zinga khai pa de uber pakha chu detective Robert Palfaranin beta ko ma sa tu te zinga po khana tel ve nge a beta mizia zoi oile kul rui mai chuan hneang reng hlea arin lelang po nilovin an nu chui lai thu shatu angina en zui ta reng bok ani an kom chuma breta soidan chuan Ellis-i bo mani khan chundar sompani vela benka kala Ellis-i account ta check mangin dollar sang thum za sari adalu saka a ho pain 7-11 ti dora lutin chuta chuan Ellis-i card mangin dollar zani somnga la chuak nin ain soya chumi nuwa hotlangin chunu dar khat vela ina thleng phea Ellis-i card po chu apele ngal ni in soin chuta changa rei vak lo dar ni ri ma devina chua san le nin ain soyani a mai ro chu detective Palfaran Ellis-i bank account set dana han endik chuan rin lel turalo mutlat mai a account Britain paisa dalu chu chunu dar khat le minute som thum pakhatania 7-11 dor changa paisa lak chu hun po chunu dar ni le minute som nga pathum dai ani tlat maya chu ti chunga dar khat vela in thleng le dar ni ri ma in chua san le dai to nga in soi chu a she sual na salutuk deu nin a hriani chumi thu soin millo na salutuka wang chuan a lo ring hlel chan dai to hi lo nia ma serin hlel na chu hriat tir du lem lovin beta zu dar kar somni pali chung chum lo chat lova en thlak turin ruam manna asiama tin phone ami biak te an hriat theinan arukin an lo chui reng to bok ani chuta ahun man dana soin millo ring chu arin lel chan ber lo la ni lo cheu maya meiche pakhata thatti a soi chuan ni lo po kharin lom takin meiche danga lo che to tian mu chuak dai to ani betai kum som panga mi chawani lain ama aya kum khata upa meiche pakhat senrai tie ko nen an loin ngai zong to a chu nu hena chuan kum som pariat mi angin aloin soini ome enga ma chena ngai zon nuwa chu nu chu rai ta tlat maya chu tianga ril ru hale boy taka om lai chuan beta kumza dik tak chu han shet chuak le ta zuya ti chuan in kara boina ne nevan nei zuita ani chu ta chin chu beta chuan kut han thlak mai te ching chhota anin chen ta thuai reng boka a mai ro chu alowin ti khongai thlak thiam vel viau ni mai thei beta chuan senrai chu hun tha siam sakle turang enin aril ruwa min le hlau maya ti chuan in nei thalein
fapa Christopher ti amingan sakchu an nei zui ta ani ma se alem chan na chuan re dai le talo kut thlak chu a ching thar le ta thlat maya a chang le asama te ke kin a hnu kwala a rek thul a phe kho ka vom chang po tam chu ti reng chu sen rei chuan a thlin rei le talova ti chuan an kholama thlan bo san ta ani ma se sen rei hi a kan ti don nge a in sum theilo kan ti zok don ni chu tiang khopa bretan a ti re thei hnu po chuan eng tin mo in thlem chhuat tir le thlat maya ti chuan in kol zui le in an fa panina tur po an pai le tabok ani nawan pai le nu chuan beta po a zengai bok chu ron chuak le in kut thlak bok chu ching chho le ta zan khat chu tianga chet boro na lama chuan anu pui nau pai lai chu dula nek pop maya nau te chuan chiat ta nge ani ofe khat po banga ama thi sen chu tatin tuima zok an thiani lo chuan in thendon lo thu sein sen rai chu a vau chiam maya ma se van nei thlak takin chu tiang boro kara chuan sen rai chu a tal chuak le thei ta hlau ani kumsa zakwa somsari panga khan beta chuan ngai zong dang Christini anei le a chunu chu pek le nge in tiamin poisa tam tham taka puk saka afanu thia wang insurance poisa enga moza dong turangin aloin soiba ka ani thita Christini ve tho chumi ro chu dollar sing ru khuzet aro chung don nin aloin soiboka ni ome ma se anua insurance poisa don turane yo zong lo ti le ni Christini nei lo shim ti te bel nu chuan a hre chuak le a ti chuan tlang takin in thena du thua shil ta ani breta po chuan a pom thiam veu ni na langa in thana angareng devin restaurant pakata zan ri nunga kil puya chuta changa an holam chu breta chuan ka nei theilo che chuan tu manan nei big lowang che ti na kara ti dinga arek bet ta thut mai ani Christine chuan thei topin lo sual let vea breta chuan ka that don che tu main bret morgan hei an tlan san ngai lo ti nen show sana samaya van nei thak takin Christine chuan eng tin emo kar kong khar chu hong thei ta hlau maya chu vele kong pia chuan lum chuakin abula taxi lo ding chu phara atlan san zui ta ani anua breta chuan trap chungin ngai damavadil lea ma se chu nu chuan Florida lama cheng turin Canada chu lo chua san wang fang toa chumi nu chuan ama poina tira lo soito kumsom ni pakhat mi Gwentel Fortica athatta ani chunga chanchin hlui zong chu lo hai chuak vek to ma se ama breta chuan ama na soi chu gweni tha thu chau khan sui tu ten an share molat tirenga ari nai dai na chanchin an lo sha thuk to ti le ama churin hlelna lian takan nei ti reng en shelova anu pui bo an chui dan te chu du tok lovin private investigator te hial alo ruai vel ham mai ani chuta nu chui tu te chu breta thil soi aringot an lo in ngat big mi alo mai hi lo nia Ellis-i nena anin kar chung changa soi po chu a site le lam om them ti thlengin an lo chui le zela ti chuan le in koprem le hlim dun tak anga an lan na phena chuan thilin thupalo om ngei ti an hret chuak le tatlat mai azel tan lai arin ngai zon lai chang dai to khan telephone a in an khum fo tian shia tin Ellis-i hian a chung te bula bial pa tan chan chu in bum na thil wang ni na lo sei chara Tualthattu case ani thualo soi mi lo ti ten hre chuak bok ani seitong khan zela changa bretaron chuan nu an cheng dun zui ngala an mani hre cheng tu te soidanin ama Ellis-in beta lo ngai na chan zong te chu anin chan alo ni tamai nin alang ta zela an ngai dan le thil ngai san zong in perasan lutuk te chu a buai thak ziaron lang chiang chho chan ta ani Ellis-i chu lekha chiar nuam timi lein po taka thil soi ho nuam timi journalist thatak ni chhome kani lain beta ve thungi chu chumilet lingthok chu ni maya engma chik takin ngai to peilova anun phowak dan ziale pon lan dan churil takhi ni ringot mai thani ma chawan khosadun man ti atangin beta chuan kutthla ka ching chana kuta thlak thin dan zong chu chip chiar zetin mari chuan a diarrhea lo ziak thlap mai hi lo nia ama thattu chu beta nge ni thu polo ziak thlap ani te an tila mani thi thu chu ziak thei big lovanga eng po ni se
Asia chin zong po chu rin lel na tham chu ni ve shim toa beta chu mi phosol ti taka police ne na Ellis-i diary pek don khan chu tianga zia kang ti reng ngai tua phak lo te po ni ma na chu ti rwal chuan chuan in kar boina zia kara chuan an hlim dun thu te ler beta ngai na thu te chu lo ziak vele zeu thina a hring nuna chuan chhum zing le ni sign chok zak mai ni ber abo ma thakat vela chuan kanin nei na hian min ti dam don nge min ti hlum don ka sha thiam lo ti te lo ziak rup maya tin abo ma thani vela khan a om ru na ti wangin x-ray lo ti tira chumi chumpo chuan a thian nai vai te nena beta kut thak na ni thu lo soi chuak bok ani tin chu mai ni lovin sum le pai chung changa po Ellis-i chu lo zar boi hle ti ten lo chui chuak to boka Ellis-i chuan theng angin a sum don na bulte tran puya eile in sil le feneng ki ma tuam hlom ani bera chuti chung chuan sum le paya ari nom lo hlea a sum don na konga ahmana tan tin trak thara le saka chu po miswal rolin min chu saktin ati bodai maya oi le thei silo oi lo le thei silo vin a khosa fo mayani cheklem mangin Ellis-i account atangin paisa lo transfer thul a chang le paisa ruk sak thul chu deng chuan a tha chiang lo tenin ngei takin an kho Simon ti lain Ellis-i chu lo ti buai hle mai hi lo nia Ellis-i mang chuan sang zakwa som ko pali December thla khan chuak mai turin ati tange nge ani ti chuan beta chu mani na va kho sa veteran rona ma se kumle February thla ain luana te in a lu ruk thu an rin lela wangin an ron chuat tir lea chuti na chuti in Ellis-i chuan ain a kho salai loka meni khatla thara chuak le turin alo shruai lut le ani April sang zakwa som ko panga Ellis-i bodon thla hian beta hian dollar sing ni sang thum chuang bat sakman toa Toronto chien pa pakat bopan paisa ron thon vele rul le vekalowin tiam ani April thalai hola chuan ka peman nge yang che ti na lo soya Ellis-i poina chien te na paisa pakhat ma nei to lo thu te beta na barul hun chu ngalel thu te polo soi chuak ani ome tena in kara eng maom to lo thu le a rule mo rul lo mo chen shima tum to thu te polo soi vek ani nu chitu ten bank lama tang an she danin abo mani ngei po khan Ellis-i chuan bank chu kolin account a paisa ron thuna no mem ti avazot nge a ma se beta ne na tangin mo a chen pa nia soi bo pa ne na tang mo poin paisa pakhat ma dong lo ani nu chitu chuan beta khosak dan chu chik takin an lo zui zela a phone call ten chui zui renga wangin Scottish mates pakhat Mary parent in na in bezing thar hle ti an she theya juni som panga thole ni an chitu de chuan chu nu zong chuakin thun wa zot fiat ta engtin nger bretanen chuan in shiat ti ten an zo chian chuan private investigator training line ni thute experience atan beta chu pui ve mai ni thute alo seni anan ti thui tak zela chuan mari po chuan ami pui anga ngai breta chuan in mu vai khatna tang khan alo ring hlel ve dai to hi lo nia a soidan chuan anin mu masak bera in biakna record chu ina thlen nuwa uluk takin ngai thla chuak le dapa chuta Ellis-i karan va mu dan vel soilai chuan abeng verazet mai thila shetatlat ani a car seat in po nun dan tangin a khal nu nung ber tu she thei dona si chu nung dewa in pole chuan mi pa palien lamin an khal nu nung ber ti na ni thei wangin beta hna chuan car driver seat dan tangin ama Ellis-i na kalsan ni ringem tin a han zot mai maya beta chuan o ka kalsan la yang chin ati mana ma se thu sei chu top thutin Ellis-i kalsan danang chiani mel tina chang lea chumi tong han ba deu nak chu mari chuan a shafu ta chat maya ti chuan rin hlel na lian takalo nei ta ani tin chu lo po chu rin hlel chan danga la nei chewa ngun zo ka Ellis-i bung ruan digna tangin atlere ule athom noeng mo za chu kim lo ti a she theya beta soyanga chan le wangom mi lo wa thian te tlo tu ni se chu tiang in ken thlap thu chu om lovin a hriani tin Ellis-i chung te ava bia ka piang chuan an lo dong song thalo thei hlea beta mi royani tian hriat rolin an hne na eng thu man soi du lo top ani bera soi chu lo ma se a chung te chuan beta churin hlelna lian takan nei ni in alo shedai to ni
Marie va be pop tu detective palfar le detective savage de chuan police station ron kal tur le Britain na in kom na record po churon keng ngal turin anan nge na Marie po chuan phur takin aron ken tur thua soi vara ti chuan sokan hu chui tu tele private investigator toy tir Marie parent te chu bet Morgan shed lovin an committee ta ani police station ain mu chum chuan Marie chu Ellis-i chunga thil thleng dik tak angai dan anan zota ani chuan a pasal beta chuan a that ninge yarin thua soi tlang tapop maya chu detective te ngai dan chia po ani nu chui tu de chuan Marie chu tho puya som zuin beta miroi anga zui zel tur le an thok ho ti soi mi lova an tan na lem chang zui zel turin anan som ta top maya Marie chuan engia na ber tur nianga engti turin nge an be sei chia ti te han zo chian chuan Ellis-i chungchanga hian beta hi engang chin nge in rol ti te a thei phei chuan Ellis-i chunga thil thleng dik tak hriat chuale a ruang hial po zon chuan i theina na thok turan be sei thu ten an hril chuan ani detective ni lo suang tua vengar ngar tan chuan phur taka pom lo rual ani lo chuta chin chu mani tui lo tui satliani tolovin nu chui tu de thopui detective dik tak ani veta chuta po misual ni anrin hlel ber hniana engkim mu chua tuma beitu berle amiroi anga lem changte hiala lo ni don tina nia a be se ai da in a promotion a chakte pok an di theyo me ti chuan an ruah man lokang chin police a thopui thu le ama anrin hlel thu chu hril lovin juni som nia betanen chuan thilom zia soidun turin anin mule ta ani Marie chuan Ellis-i pasal hlui John chu arin hlel ve tel thule atu sein millo laiom nual ti te han phuat chop ta vela an chen nai tak pakhat hne na changa hriat danin Ellis-i hne na chuan beta chu chen turin atia ani na lo hniala wangin John chu thinari manga Ellis chunga chuan che tamai niarin thu te po a phuat chop le ta zelani ma se heta in mule chum hian beta po chuan a thopui nu chu lo ring hlel ril deuh to ni mai thei police in leman chan thin dan te soi chuakin ama roi ngei mani se Marie po chu thil ril hleloma pai ruem tia dap ta thut maya a mai ro chu Marie chu detective tur train chuak tirani boka alo in veng thiam ve tlat chuti chung chuan a thom nuangai thlak ruk nan vuwa chu mu chuak mayang ti hlau thong hlea pangai taka om tum sham shamin nui chung hian police ka niring lo devem ni a han tiliam pota ani po chuan van ni thlak takin chutiang em churin lo thuina lo chang vele ta hlau ani Marie chuan Ellis-i chu John chuan lo that ta ni se a ruang engtin nge the thangarin ti han zot zui ngala beta chuan ruang chu alu bek ang mai ritani dona wangin thui taka thiar son perin lo thute a motoran charna tanga fit somnga somrukvel baka put perin lo thute soya athil soidana chang chuan a hriat chian melang reng viau maya alu bek ang mayarit hanti kherte chu ama thil ti ngei soyang riavin a hriani Marie chuan chuti ni chuan midang ti boi lovin kan panin film khur takin kan zonga thalo ni chuan kan hmuem emang John chu kan phiok don khop tin beta chu a bol ta sau maya ama chu Tualthattu lo ni chuan a rong om na chuan a hruai mai du a ring deuh ani ti chuan ruah man namu mal taksiamin a hnu ni li na chuan an thok chuak dun tarup maya police te chuan a bek thruina chunga ngai thlak ruk nan vuwa saka thianga hnai an ve na reng tur thu shilin an lo thlamuan ve char boka a mai ro chu hnai taka an zui ngam don lo thunga ram hnuai tak tak an lu huna phei chuan anin biak na lo ngai thlak bak chu ti thei vakan nei don lo ani chutia ruang zonga anin zui lai chuan vai le khatar beta chuan scarfi aron or tir thut maya Marie chu phuzuk mai aril ruwa ma mei che pakatalo re hlum to dan te ron lang hal zok maya beta kutchu tumaya na ma hian lo beng per ngal thuaya a mai ro chu thil dang thleng zui lovin scarf chu a present ve shim nin beta chuan a han soi fiale nu noa oyero a harcha to mai Maritan chuan inven na tural thuame mohan ken chini der silo chuti an zon lai chuan niam taka police helicopter hiron thloka chik taka beta che zia lo thlireng tu mare chuan a mela hlau thong mel chu mu mai lo chiang khop mai ama point tu tengen nia sherenga
chunga thil thalo thleng palang ti hlau thongin ti dan rem chang ber helicopter mangin anon ngai ven nia angai ani chuti lai chuan beta chu a hoi vuala nang hi police ni chiang lutuk aron ti ta thut mai a chet fulo vai chuan ama puitu nom lo ti hre chiang tak chungin mari chuan a bana phara min dapla rin hlel turga kengem ti ten en la hele chen ring zo takin ka zui chea I thu ni e a han tilet ve saka beta po chuan a taksa lo dap tran to chu chol sanin karingang che atita supa han dap thui deuh se chuan an tong ai thlak na khol chu mu chuak ngei na rinoma teu ther tak chu ni chuta chin phei chu an thil zona chuan ril ru pelovin a mingi na kal ve mai ni ber hian a hretwa mu chua point be sei chia to lo tinarin nang ngei chuan engma ma son nom lovin an hole ta top mai ani ti chuan mari chuan a thopui nu chui tu tin he chuan an hun man dan report chu a han pe ngala helicopter an lo tir chuak khan beta chu ati lo thon thule hun rem chang an nei le ni poin helicopter tiremo beta ti hlau thong thei zonga lo che to reng lo turin a cha ngal boka lela ma chuan chumin nia beta che dan le police helicopter mu a hlau thon dan te chuan ama arin hlel na ti zual lea Ellis-i thi na chuan nain nam noi nge ring het deu bur to ni ti chuan mari chu tha thlovin a thok chun zom zela anu chui la ya chuan thanem ngai takanga langin a hnu ni thum vela beta nen chuan restaurant pakatain mule thei hlawa mari chuan an mirin hlel ber jon chu dot soilo endik na polygraph test failangin thuan an phot sop le ta azat maya chuan a hlau thon na te poti ziom ve deu ni mana beta po chuan Ellis-i ruang chu jon a chen na tanga hlavak lova o marin thua sei vele ta chi maya ti chuan an pani chuan ma an le zon lo na zok jon a chen in bul hnai dap tur chuan ruwa man nan siam le ta ani a mai ro chu an ni ruwa ta lo thlen chuan beta chuan aron thul tatlat maya message lo nu chen anu pui ruang chu mungei turain ngai wangin a zam hlea a ma zan po mu hil mi lo nin soin vakal chu zuam ngang lo nin aloin soitlat maya chuta a hnu zela po beta chuan chuan lam siamin a thul san ta zel mai chu tiang alo ni ta ka chuan detective palfar le meri te chuan ti dan tur dangan dap le ta uluk takan soidun nuwa mari wanga paisa don tur kha cho cha man thain an shele ta ti chuan mari chuan va be pop lein ama ringot chuan a che thelo thule thei to pa thlo ve tura be sei thu beta chu awa shila beta po chuan in thiam lo takin thu pa te han choi le ria ti chuan restaurant pata in mule turin anin tiam le ta phot ani chumi chum chuan beta chuan aril ru chu zeb zo ta big lova a chang chuan mari chu police ama man tumalem chang niarin thu te soi chuak ta hial maya alo ni chuan lem chan thiam takaniang ti vel te chu in la zeizet hian a soi zui ta zela amit meng le khosak dan chang chuan mari chu be sei ti hai rual anilo mari chuan khosak vel dan chu ten viau ma se lema chan ria chul sia chu tianga lem chang ani lo thuin thattakin a chang liam vele thei shamani ma se beda chuan adu tok tatlat lo aron nai shuawa ron fotum tamai mari chu luak lo chau hi ni to maya ma se che zia churin lela hlau boxi tuilo zet chuan lo chang le de ve tangota ma se bak ma son zel main ain veng thei ta hlau ani ti chuan anin pek dak nu chuan an thil chui lai lam chu soi pui shamin mari chuan ruang chu mu nge poimo thute ruang tel lo chuan police te tan po Tualthattu buai zia lu har satur thute uluk takin a han shil fia tin an pui chu athi to ni poin a ruang tel lo chuan ro khom tur te po khoi che theini don lova apoi tura poi zo no an thil nei khoi che thei lova an om ngot tur po chu thil dikani lo thute han shil fia chara chu tenga han shil fia nu chuan anu pui ruang mu chu chu atan filim mana tur zok le sum tam tham tak don theina tur ni ti ngai dan in adana ashwaya la be safe fana ti chuan hunenga mo chenan ti dun nu chuan breda chuan Ellis-i ruang zon that le chu arem ti vele ta ani
ti chuan July ni ruk sang zakwa somkwa panga ni nga ni a chuan mari le beta te chu John a chen na tanga hlavak lo ram noi lam pan chuan an thok chuak le ta beta chuan motor khala an tlan thui tel tela konga zim tial tiala a chang phei chuan an kal to na lama ten an let le deu ngar thina a rei deu nu phei chuan beta chuan anom na chu hriat chian thei to lo thu te soi ta hial mai a main me se phat lo that to ni ti mare chuan a hre kar sia ama ngei po chu ngai mel ti a hre chiang hle boka chulai ram noi pil rila chuan him lo ngoi nen hre to a zam tak meu to ni a mai ro chu a tuma chianga aril ru chu mela tiran lo sham tum ve thata ti chuan chu te hun enga ma chen an tlan nu chuan arwin ro tan ti kong top kong cheng reng tak maya hian an chuak ta hlol maya chu kong chuan zom pui em po nei lovin a top deu top to ni kong kam tua ka chuan thinglian vak lo chi bit takin a tro phui deu chu ka beta chuan ma hruain chulai ram noi en fia tur chuan an lut ta beta kal dana chuan thil zong po ang lo pan ding big nei hiang berto zoga mari hna chuan film khuro thirling nei in zamna sania te ala ti ta deu dewa chulai hmuna chuan la kal lo ni se thirling nei om ti te chu hriat ngai naum lova chu wang chuan ruang zongai main ruang la tur kalan ni ma zokin mare chuan a hreto ani ti chuan chutia an kalna tur thing tang le nim buk ton ko chapa enge mo chen an kal nu chuan mun fai zo lai deu far thing lo din khom nei an va thleng phei ta hlol maya far na ro le atang chuan le chu dab deu dul maya chulai mun an thlen chuan mari chu aron tre deu chota bread en lok te aron ti chuak phong mai a ko na lamana nen chian chuan me che kot pol kor phiar lum le phe ko khialom niai maya chuta korlum noi tang chuan ru ro ni ngei turi aron lord chuak deu boka apia dewa chuan samuk lampang in tel khom tu palomin chubi bul kot pol bula chuan mishing luru ni ngei turi alo let reng mai chu thilanan muchia chuan an ngoi deta Ellis-i nge ni tin beta chu lung chem em hian a trap ta hom maya ma se mari chuan alem chan na le ain ti oi om tum na nga bak ngai to lo arin ang ngein veile khata trap lai chu top chuta mari lam churan hoin aron mel tarun run maya a mela chuan poi khoidu mela langa ami ze dang zok Tualthattu ni na chuan aron lualan mek ni mai hian ashia ani apai khoiron muchuak tu anga ngain he nu ka lo shoi ta kher chu ati ni vai chuan a that ve du mayang ti po mare chuan a hre thiama chu vele ngai to na film mang thuain a bianga vadum saka anu pui thina chu tor pui niom takin a han chul ta heu maya beta chuan amita khap soka amit meng poron pa ngai le thuain nu pui sun ani na lem chan chu a chun zom le theita ani maritan la chua chalngam chi ni lo na samaya a maring le langa om vai chuan ram eng moi ani ngal don tia chiang tlat ti chuan beta private investigator reni nang chuan lema chan chun zom ta zela an camera ken mangin ruang lo dan te chu a thla anan lata nakina evidence atan ti ru chuan pu ve nain an tum dan ro ai nang lo viau mai thei mari chuan ma beta ngei man na tan mana tumanga beta heroin film na man ruwa turnia angai ve nge yang chuta ator ai tuar turin Ellis-i pasal lui John chu pu thlu ka tumril ru hlen yang John ina changa eng tia hlange ti hret ka du aron ti chuak ta phong mai me pa changa nan chut nuin mel ni vela hla ni ti an hretheya anu pui sun lampo hre chang angina lang tolo hlim mel putakin a hnai hle maya ati ta dai maya a confit khat bokaniang police phone ngal mayarot ta hiala ma se mari zok chuan ro man na dangalo neya a phone tu shet lo anga shet tir that zok thuin a chang ta zoka beta po chuan lo pomin an che na in lama ve ven ho ta phot ani ti chuan chumini chunlam chuan beta chuan police te chu awa shet tir ta ani na taka chuan an lo shedai to zoka a muna pon local thap to a
chuta breta chuan Ellis-i pasal hlui John a zawk chu an vaman tura ngai lain ama zawk chu an ron rek ta chat mai ani ruang chu chiat to ema wangin tunge ni ti hriat mai theini lova amai ro chu a ha tangin Ellis-i nge ni ti fin fianin a thi chanom po hriat a harrem rem khop mai arua chuan hliam engma hmu turom lova alurua khiam awu nu mai mom lo boka a taksa la lo chena sa to mai boxia a hliam tordan chu hriat mai a harto ani chuti rol chuan nu chui tu te chuan narin danan neya Ellis-i chuan beta chu chhuat tira tum le vel mekanga ani na suma bat sakba ka la bum zui boka chuti ang kara chuan police ne na report ani chuan parol dan bo chiani dona tan lama thon le thei renga ni ti po ain hrengei don aing zawng poin hama hun chu eng thei to lo shim shima chuwang chuan Ellis-i chu tha mai tum tan yan ngai ani an bathroom chu an in mun birulai berani boka chulai muna chuan Ellis-i chu a thatani an ringa an in an ending lai khan an bathroom puan zar bo tian lo hretoa khoi ange om tir betan zola chuan machine sukna lama thler pala a pai tamai nin a soya ma se chu chuan oi baulo ani ama mei chialo re hlum tong bokin bathroom a chuan Ellis-i chu rek hlumanga alom rem chang ber puan zar chuan tuamin ama Ellis-i motora ngei chuan a hlang ani an ring ani ama chu tual tha wanga lo tang to ni wangin rin hlel tur dang soi tur hret lo chuan ama an ring hlel ngal don ti ain hrengei dona chuwang chuan John chu Tualthattu anga lan tir tum ranin anin lama pan puyanin ringa tichuan anin atanga mel ni vela hlaram noya arwang chu va nut chia photanga chuminu chuan tlan letin John chen na tanga hlalu tuklova bok a motor chu nut chein ani chuan a thir sakor phursa mangin in lama pan zui ta ni an ring ani tichuan in a thlen nu chuan a mangi na nu pui bo thu chu report ta tin a ma tu lo tha to chumang bokin nu chuina konga police te chu a thlop thale hlea nu chui tu tenan chui ba ka ami malang po being or view angina langa a mai ro chu englai po hun man dan lo en thareng tu police te chuan anu pui zon nana hun man tak tak chu dar karli le minute somli panga chiani thuan soi ve thung TV le thu thar the dar tu te ma ain thelar thiam ve mai mai nin an hria tin chu mai nilovin Ellis-i bo tang chol kar ruk nu le ka khan me chedang mule zak zak to ti thlengin an lo hre chiang ngang maya alan anga nu pui nga ya kur chu ni lo mel khop mai tin ruangan charna gau tlang dung kha zawin mun pilril tak takatam lea ashe sa tan lo chuan ruang pakhat han mu nal chu Arsenal defense ton tlang tumang main ataf dona chuti laya azon po zong manglo Maria pan ding pui nak theidana khan ama ngei na nut chia tia chiang hlean ngai bok ani tichuan kumsanga zakwa sung ko pasari September thla khan achung changa ro rel na chu nei chanania tharuk zet ngai to nin thusha tu po mi som ko chuang zetanin lana chung zinga poimo ber pakhat chu ama roi private detective Mary parent chu ani beda chuan thiam lo na nei lo thu sei na la chang ve fana nu chui tu te chu ama thu boilo nei to ni wang maya ama bitum bik chata puin kong dik mutur poin an meng zau tok lova John po arin lelom em line an chui zui du mielo tin nu chui tu te chu pu chiata tum ve le ani au kilte point betatan Ellis-i chu tha chan turom lo shim shim nia soin anun khai chuak tu le arin chan berani zoka chuti lai athat anga han ngai lui tral chu thil om ang lo takani tin an chang ko ve tlat boka prosecutor te ro chuan Ellis-i chu asuma bat saknem lea a thing vereng to bok nen chu ringot po chu tual thana chana mang duang an tiani tin anin karti to pa then wanga tummek tia hria chuti asum nar berle aloin nga ve na berina then chuan a ho der dona ti chuan mangai na om lo ta sa aluman tel tur le aro khom turina that tamai nin an ngai ani jury te chuni thum ani noron khom nuwa thutlu na nen aron let le ta Brett Morgan chu anu pui tha thua chuan thiam lo chan tirin kumsom ni panga tang tur le
chumi chung chuan parol po chuak theilo turin a chung thuan relta ani breda ukil te chuan court thurem na chuan an lungoi lo thule an appeal tur thuan soi ngala ma se man lak tak tak main thani nulek april ni somni palisa zakwa somko paret khan hepatitis C natna wangin aboralta ani mari parent nena hian kumthum nuwa sarkar chuan tho thatlom nang reng devin dollar sangli zaruka pea ma se athil dona wang hian alom lem lova ana tho dan le athi pha teu dan te ngai to chuan eng tham manilo ati vetlat ani a chan chini kan an enjing yela kan mu zawng lo detective an lak lo vai chuan a fair lo khopang a huai sen rem khop mai ole kati zong khatun tum Geronimo crime kan ti chwa theite chu alo ni leta ngai nomin lo ti le ngei kan be sei tin nei chen chen ni lo thleng ve to i lo la subscribe lo ni chuan khonga in minan subscribe sak vele ngala notification khai on page chuan video thar lo chua piang in i farziat he don ani in za vain tuk chuan nuam choi tui mut tui mang thale vek ule